man lai hian long lian le ro pui tak lal chuan na ninge ya lang hi tuipuya kong bawin thlipui na takin anwai meka lal renona le longa na thokte chuan an thei top chwain long chu apil mai lo nan an buai hle a ma se an long chu lunghmuna tangin an tal chhuak thei reng reng lo ruwa thli le tui phone na satakin anoi chun zom je lawangin an beidong hlom to hle a reilo te a thli ne em mai hi ron thok non le in tui phone te chu ama aya sangin an phone lupa lal renona le a hote chu an thla phangin pathian hne na mang ang takin an tong traya o pathian min chan him sham ro he thlipui laka tang hian min chan chuak ro tin kutsuin vanlam hoin pathian an aw mulmula thok le khata tui phone sau bul kara tangin tui chung nula mel thadeu mai hi aron chuak lola lal renona hne na chuan lal ro pui hetiang din hun sheom taka iding ka mu hian sheom kawan ti tak em nang le imi te hi ka chan him thei chawasin atia lal renona mitmeng lungai na le thlaphan na hlira khachu beise na in chople chilin aron tidang lam ngala tui chung nula chu an tong trai chan na nga in aril ru alom man le a tui chung nula bok chuan ka chan chuak chewani chuan in fashin masaber min peturani chu I indiam theyem atia lal renona nupui hi rai mekin an faron piang tur hi angak lelin a phur ve ema tuna ai o tu a faming ko tur tui chung nula in adil anisia afa an chan mai tur chu aril ru ana in amita mitui atling pama ma se an hoi kwala a haute thlaphang le mang ang mel an mu chuan du thlang theini in a in shetalawa shetak chungin tui chung nula du dan chu zom atumta a tha isoi ang nge in thleng ro se atia chung thu te a soi zo rwalin tui phone hian an long chu ron choi kang lopin tui pui zau taka chak takin akal pui ngala reilo te a vau kama himdam takin a hruai thlengta ani thlatam tak nuwa chuan lal nu pon fapa mel tha le duam tak nein an nu pa chuan an hlimin lal renona phei chuan tui chung nula laka a intiam na kha a theihil min der to ani a fapa du tak chu en wangin a mel tha hle mai lal fapa erona ti in a min ka pho antia ti chuan hun te chu kal ve zelin lal fapa erona po tlangwal huai sen chakle mel tha taka aron thang le na reilo te a tui chung nula thil niat kha lal chuan she chhuak thuain wa manna aneita lal nu hne na chuan kan fapa hian thiam thil chi sang zir zo to in a puitling ve tok to khovel ram zau zok fang tura kan tir chwa tha in ka sha tui chung nula khan ama zongin lal in hi aron pan ma saber to na chu wangin helaya omti reng hi thil a thlak tak ni in ka sha atia lal nu pona pasarwa manna chu tha ati in ni kan fa pachan hi ka du lawa I du dan ange in helai mun chang hyang kan chwa tir vat fatanga ne alo ti fe boka ti chuan lal fa pa erona chu kavin engkim an shil veka ani ve thung chu tui chung nula chungchang in an lal in pon lam khover zau zok fanga an jin chuak tur chu a phurin kalvat fat a chak to hle kapa irwa man na hi tha ka ti in jin chuak turin ka in pe nga le mal somna min pe theyangem ati anu le pa ti hne na tanga mal somna adon nuwa in mang tha in jin kong thui tak zo turin a chuak ta ani lal fapa erona chu ni lengin kong te takte koi set zo in ni lengin nakala ama ti hlima troi om tu thelei le sawa te chu in fiam puin a hlim hle ma se reilo te a chaw ve ta ha chol na tur mun zongin a hoi kwal roya ka chaw tak setani cho na tur le ha chol na tur mun nuam deuh ka zona ngai ani atia thingbu khlim pana akal lai tak chuan ramsa mak deuh sham thom a sheta lal fapa chuan a hlau tak setani lau to na kalain ama atak sakol rap zet alu sakei bak nei lu atak sa savom lian tak sa le sawa anga thla nei hi aron ding luawa lal fapa aron a chu ron kok ngal chatin tlangwal helai hmuna hian enge iron ti nan zota ani chuan tui chung nula ka tlan chet sanani atia sakol chuan keipo hian eitur kalo zong ve mek pokasin ti in chil thliladwa to in lal fapa chu an ena lal fapa erona chu in ngai twa fatin sakolin a ei mai lo nan thil enga matak ati angai ni in a sha
sakul ne na chuan chutia iril tram viau te chuan chaw ka pai lom ka AI ka pe fe kang che atia sakul chuan ani chuan min pe vat fat tro ka zan re ai hun apil to a ka ril tram to lutuk rang takin phor fat tro atia lal fa pa chuan a ipte zen rok rokin anui na pai tir chang thop le theitlem a phor chhuaka sakul chu an pe a ani la chuan mom khata mangin a ei zau ngal veka lal fa pa ne na chuan atui hle mai atui tak se tani atia lal fa pa chuan alu thak lo pui lo hiat nuap nuapin keima ani lo hlau chu kalom hle mai lo ti ve thonga sakul chu zataka nui hwa hwa in tlangwal fel takini e chu wangin lomman ka pe angche atia atha a sawamul chu potla in erona chu an pe a he sawamul hi lala I ipte a thatakin akangche idu hun huna ram sarau pui sakei bakne savom le savamoi taka ichang theyang atia lalfa pa chuan sakol chu athil pe ka wangin lom thu an shila chumi nuwa mangtha in anin thenta ani ram hnuaya kal chhun zom le in lalfa pa erona chuan sakei bakne ni hi enge a anang le anwam viawa ngem le antia chuta savamul kha wanin sakei bakne a anin ti changa atin sei sham mel takle abak sam sei le ropui takan mu chuan lim takin amei an ti che a anom hi le sakei bakne ram hnuaya ram sa zong zong lal ni hi nuam ka ti ani ti in lim takin an nuya ti chuan sakei bakne angin akal chhun zom le ta a rei taka kal hnuwa ngai twana pakhat anei le a savom ni hi anom viaw ngem le an chakin sapel ho te hian an hlau thei si a an ti le a asoi zorwal walin savom lian tak mulcha le buk tak neya a inthak danglam le ta a khwai te u in khoi zu zong zong la turin karong kal do ne lo in ring ro u ti in an nui hwa hwa a re lo te ya in ngai twa le ro rafin savom le sakei bakne hi chu tle min in anna anneya sawa chan hi adanglam viau takanga sawa a ka changchin le nge turani ti in sawa a in ti chang le a ti chuan van sang taka thlok chavin nuam ati in a hlimna chu engma hian a lei zo lo chumkara te chuan thlok kwal zak zakin reilo te a lalram pakhat hi a thleng hlola lalina kal aril rukta a lalina va thlen chuan pindan pakhata chhalo pani in cho an elai a mungala ani na pa ngai mishinga in thlak danglamin chumi te pani in belai chu angai thluta a chhalo pakhat chuan kanlal fanutana pasal zon sakhi kanlal hian aning to ani lalfa pamel thaber ber thalak tarin lalfanu hi pasal tur thlang turin ati thina mase kanlal fanu hian adu zong a mu theilavani lalfanu hian apa hi engtin nge thachang dol tu tur apek theyang fa nei lavin atar mai don anti a chahlo dang le chuan dikcha ke chu ni ila mindu tu lalfa pa local masaper pasala kanei dai toang kan lalfanu hian tu hinge anga a titak maya pasal than a har satle anti a ti chuan thildang dang soin anti ti a mase lalfa pa erona chuan anni pani ti ti chungai thlato lovin lalfanu zong turin sawa a inti changle a lal in chong chunglama thlok chavin tukver tangin lalfanu pindan ni oma langchu azong zela reilo tia lalfanu pindan mufuin tukver tangin a thlok luta a thlorlu rwalin mishinga a inti changle ngala lalfanu ina pindana tlangwal mil thatak lo ringotan hu chuan makati in a hlau hle a khuder der chung hian tungei ni atia erona chuan lalfanu min hlau su katina lawangche dam takin an ti a lalfa pahmelan ena ngilne ina le khongaina an hu chuan lalfanu pon erona chu a hlau ta lo lalfa pa erona chuan a chanchin engkim soin tui chung nula chungchang te sakei baknei savom le sawa a chan theina chan te po a shil tel veka lalfanu chuan ngai nom ti takin a lo ngai thladau tawa lalfa pa in a chanchin te an soizon nuwa chuan lalfanu chuan ka ngai na chong takini ente thilpoi mo teu ka shilang che kapa hi indau turin a chuak dona angun nam hi ka pindana hnu chhe topin tu po angun nam ka pindana changa la chuak thei tu chu pasalatan ka nei dona ni nang hian ron la chuak nge nge la ka ti hle mai I she thia mem ti a lalfa pa chu lo bungat natin idu dan ang nge in ipa tan ngun nam chu karon la nge yang arwalin indona a kangkal ve ange ati a lalfa nu pon kalau ngak rengang che ti in erona chu a thlata a
lal fapa erona chuan pindan chwa sanin sipaya a in pe nga la lal fanu in alo soilok ang nge in ni thum hnuwa in dau turin an chwa nga la rei takan kal hnuwa ha cholin zanriana turpuan inte an kaya chuti lai tak chuan lal chu ring taka tong lunglungin angun hnama theinhil thu poiti mel takin an soya sipai te chuan an ngun hnam te chu lal ron pe in mantir an hantuma ma se lal chuan angun hnam ngei lo chu amang do thlat lo kangun hnam tel lovin in dawna a katil theilo ka fanu pindana tanga kangun hnam le theitu apiangin ka fanu chu nupuya nein kom lo huna kalaram hi an en kolang ati a lal thu soyan sha chuan in dawna a kalve pasal thatam takte chu in herin lal in lampanin chak takin an tlan ngala anzinga hian pasal tha phakar le swal tak red night an ti po atel ve a phakar na le mi bum athiamna awangten mi shat lo takani hetia an let le lai hian lal fapa erona chuan rahman na thadeu anei ta a pasal tha le midang tam takte chu in le pel tirin an liam felta motia chuan sakei bakneya a in ti changa ring takin an ruma sakei baknei rumri an shat chuan sakor tam takte chuan an hlavin pasal tha te chuan an sakor te chu an thunun zolawa pan lampo ne lavin an tlandar ta a heti lai han lal fapa erona ve thung chuan ding takin lal in apana lalinan thleng chuan sawa a inti changin tukvera changin lal fanu pindana athlok lut nga la lal fanu hne na chuan ngun hnam la turin karon kalani ati a lal fanu chu lo nui ververin eron iti lotling theita mo hei kapa ngun hnam chu ti in ngun hnam chu an pe a ne na wachang nei ula kan hne na rong kir le fatang che ati a lal fapa pon ni e karon kir le fatang ma se engma soi lava karon le lo ani chuan manin ka omti lo sha angche vau kama kalin laron sala I o ka sha chuan karon zong mu theyang che ati a lal fanu chu lo bungat ngatin azung bun chan ve lal fapa chu an pe a lal fapa chuan lo lavatin akut a fo saka tukvera bok athlok chhuak le a rei tak ngun nam kenga athlo nuwa lal fapa erona chu atui a halin anwai loka luite a chol aril ruka ngun nam chu le avit burin lui tui chu an dot khol khola ma se a shat mya lavin tui chung nu la khan tui chung atangin alo ve renga eronan tui dot non le tuma an kun chia chu tui chung nu la chuan tui ron ti phone thutin erona chu aron la a tui hnoya alu pui ta yani heti lai hian pasal thafing vervek tak red night tapo lui bul ron thleng ve in relote ha chol atuma lal ngun nam lui bula lo invit burwa an mu chuan a hlim hle a kawan nei ni ani nge yang ti in ngun nam chu a phoya a sakora chuangin lal hne na ngun nam chu avapeta ani indawna zo hnuwa hne na changin lal le asipai te chu an lal rama an kir le a mi puitam takin lo hmakin ro pui takin alomna an lo siama lal fanu chuan apa hnung zui tu te zinga a hmangai lal fapa erona atel ve lo ti an mu chuan aril ru a ha in arup takin amang ang hle a lal ro rel na ina ve thung chuan lal chuan pasal tha red night a hi indawna a huai sen takin a che a chumai pa ka indawna tran ani hma in ka fanu pindana tangin kangun na min lak saka chuwangin kalau intiam to ange in ka fanu hi nupui atan anei anga naktu ka in nei ngal ro se ti in atuthluk na an puanga ro rel na ina lo om ve mi puite le lal khon bol te chuan hlim takin kut an lo penga maunu tur ti lo chu an va in an hlim em vekani tlai lo thlen chuan lal fa pashil ange khan vau kama kalin trap chungin lal fanu chu azai ta a heti lai hian tui puimonga chuan tui chung nu la khan lal fa pa kha manin porpuleng chunga ada a lal fanu zairi an shat chuan lal fa pa chu enin chu I hmangai in itan hla asak mek chu I she them anti a erona chan engma ka she theilo ati a tui chung nu la chuan ani mo keini hau hi chuan tui chung le pona thomri wa eng po kan she thei ve ka sin ati a lal fa pa chuan chu tianga theilo ko oi lo alo ti a tui chung nu la buk chuan keini hau hian tui pui hnuaya tangin engkim kan shevek theiti I oi lavamo ti in an zot non le a erona chuan karing therte love tui pui chunglama khian tu ma an zai po karing bok heklo min biak chak soitur she si lavin dot I soivel mai ani e ati a tui chung nu la chuan
mihring maw lutuk I oi lo tlat chuan ka en tirang che tiin lal fapa chu tuipui pon lam hnai hreta an chhopuia I hre thei to em I hmangai zai ri chu tiin an zawt le a ma se lal fapa chuan a hma ang bokin engma ka hre thei lo tui phone ri bak engma a hriat thei lo atia tui chung nula chuan a aya sanga hruai chho le in I hre thei to em tiin an zawt le a lal fapa chuan tui phone ri bak ka hre thei lo ati le a hetiang ani awang hian tui chung nula chuan lal fapa chu tuipui pon langa hruai chho atum ta a I hre thei to nge yang an ti chuan lal fapa chuan ka hriat thei le thei lova buai angai lo alo ti maka tuipui pon lang an hen thleng chia chu sawa a in ti changin ama man tu tui chung nula chu a thlo bau san ta a lal fapa eruna chuan a chakna zong zong som khomin a hmangai lal fanu omna lampanin a thlok lau lava lal fanu in eruna an hmu chuan a hlim hle a lim takin anin kwa fongfonga eruna chuan I hmangai na in min chan chua ka ni vauka ma zai lo la chu I nen ron pan na hun rem chang a om ho lavang ati a lal fanu chuan eron hun kan nei lavania lal in lama man hmu taka kan le tangai ani ati a lalin an thlen chuan lal fanu chuan apa bia in kapa he pa hian pasal tha red night a in aro pui zok ni in a in soya aril ru a boin ka hria ati a lal fapa eron a chuan zoite in iti mama lo mo anti chuan lal fanu chuan lo ngoi turin an mit meya chuta ring devin lal fapa erona chu an bia a doi thiam takni ini in soya sakei bakneya ka inte chang theite iti thul ati tang kan zawaya mu turin han phaulang tha che ati a heti lai han an zinga lo om ve midangte I chikna hlira khat pasal tha red night tangai dan ani lo hle a red night a hian doi chan chen chiana ingle khabu ma la chiar ngai lova ma se midang aya chungnung jok le thazok anga in ngain lal fanu ti lom tumin sakei bakneya inti chan atuma lal ina lal fanu ne na ron lut tlangwal aya sakei bakneya in thlak danglam masak atumani theitop choin sakei bakneya chan tumin anin siam chekwala lal fanu chuan mu ivan hriom te reng em ithil ti tum hi ahar salu tukanyang savoma inti changmai ro atile a red night a chuan savoma chan an tum le a ma se a theitlat lo lal fanu bok chuan sawa a inti changjok maite ramsaliana chan chu ahar anyange ati a red night a chuan a theingang lo thu a chan hnuwa lal fanu fin tak chuan erona chu enin nang sakei bakneya I chang thei tak takem ati a asoi zorwal walin erona chu sakei bakneya a changhala rorel na ina lo om vete chu an room thaya an hlavin an kimki choi choi hloma ma selal berve thung chuan alo hlau ve ho lo lal fanu bok chuan erona chu savoma le sawa a in thlak danglam tir le a lal chuan a fanu thil tum chu hre thiamin a ma a thil mak chu munom ti takin alo en renga a fanu ne na chuan he pa hian ipindana tangin ngun nam aron la emni ti inan zota lal fanu chuan o ni e kapindana ron kalin ngun nam kha aron la ani kapa he pa nge hi pasal atan ka nei don ani ati a lal fanu chuan thil thlendan zong zong apa a hril veka red night tan dot soin a bumani ti a shat chuan lal chu a thin rim hle a tan ina a khung ngal ani lal fanu le lal fapa erona te chu amal somna pe in atuka in nei ngal turin ati a ti chuan ropui taka in nein lim takin an cheng dun ta ani atop ta